Jeremy Haunar kania Chan Mari Aizol Chan Mari venga kan khosa a kapian na tak hichu lunglei serkon damdo ina hian ania lunglei a hian in kanu na awangin kan om thina kumsang ni som pakhata khan Aizol a hian in khei heta keimani venga Chan Maria kanin son phea chuan kan chung kwa hi member panga kan nia kanu hi lalhimpui ania ka pa pui h lalhimpui ania chuan kapa hianin sinat nuai hian sinat revival speaker na thoka chuan kanu hi chu zirtir tu headmistress ania kan u na hui mi pa vek kan nia ke hi amilai kan nia ka u hianin BTH azo che a MTH azir chunzom le dona chuan kanau hianin Shillonga St Anthony sa hianin BA music azir me kani lungleya khianin KG1 atanga class 2 thleng kha Southern Flower ka luta chuan class 3 atanga class 10 kha Sacred Heart School ka kala chuan 11 kha Baptist Higher Secondary School ka kalboka chuan class 12 kha Leitlang Higher Secondary School ka kala chuan kumsang ni som pakhata khanin St Edmunds Shillonga hiang kazira BA pangai kha kazira chuan ka tuivak lowawang khanin akumle sanghi som pahnia khanin Bachelor of Mass Communication Sikkim Manipala khan kazir chunzoma chuan MA po hi Sikkim Manipala thau ka zawle ani kano panlai kha chuan ni tum kha chu kan event wal thina photography lampang hi kumsang ni som borvel atang khan ka tui chautana Shillonga khanin kan hostel omna hianin kan thian pa nei thana hianin St Anthony sa hian BA Mass Communication kha azira thalak lampang kha atelani chuan ta chuan ani neng khanin kelo tui ve thobok neng khan kan han ti dun chawa akumle 2012 khan chu BA Mass Communication chu keima chuan in kala veta ka subject la kha ka change ta Mass Communication kha Mass Communication a hianin photography kha subject pakhata kan manga chutiangin kan zuk thlur bing lutuk lawa journalism ne kan khoi ko pawang khan hemi photography hi chu keima atamzo ka hi chu experience le keima inzir chop phikani deuh bermain ka share YouTube atangte le photographer dangte atangte pon tianga inzir chau kani experience tlukhi chu omlo ka ti keima hi chuan 2011 kum to patang khanin tiang kan tui chau khania kan thian pa camera mang dekhang kan la chawa chuan kan thian dung khanin Wayward Production kha kan din vea tianga lian production house lian ang tak tak po nilo amai ro chu Shillong lama kan thian te haute khanin minlo pui ve boka models te designers te tikhang kan han hre chawa Shillonga and designers Arif Mukhim ti te Daniel CM ti ang chi haute khanin min han hre chau ta ka khan na kha ti khan min han pe min support emema an chunga po hianin tun thleng hianin kala loma an ni wangliang leo tun din mun thleng theinin ka in share an ma ni thom no te le an ma ni designer te chuan model te kha chu mel that an lo nei ta khang should na chance te kha min siam saka chuta tanga ron tui tak tak le he milai na kal tak tak tura thuthluk na siam deuh chu kani Mass Communication a kha chuang kan soida kan khan chu tilu tukin photography kha kan lu chil thuk lo ani achan chu English angte journalism lampang the kan khoi vena sa MMA report writing ti ang zong zong te kha keima anga zir chuak hi chu an om chang ke aya zir sang po hi an tamanga Mass Communication te po hela MZU wa te po an hong to a photography ang tak hi ke hian in chu tianga a course ran pa in ka zir lo awang hian self taught de reu kani na lai hi a oma amero chu kan self taught le hemi azir te na kain an lo na chu thil kong tam tak a omanga tin photography atui zir kherlo te po thlengsang tak tak an tama apoi mobera ka shia chu amishing azir te ani atin tui chil awanga zir chuak te hi chuanin theory ai chuan practical hianin kan hrema zo kem o ti na lai te po kaneya tin chutiang bokin azir chuak te hi chuan theory thleng hian an thiama a then chu practical ai ma a theory a shezok te le hemi teaching line kal te po hi ke mani mascom chuak ngeya te po hian in tam tak soi turan oma chuan film le photography school la lu chuak te hi chu self taught kan ni kha chuan in nge opportunity kha chu tilu tukin a om thin lo ani ke mani in high court ve na lai ngai na lai kha oma
mase hemi film school tele photography school alut te hi chuanin anma ni institution khan an provide thin ta models tele designers te ti khan ani dan turang thlapa an zirlaya an zir te po kha tam tak oma chu chuan anma ni khanin opportunity tam tak apea an zir zo a pon kong kha ain hong ngal deuh duakin ka hria a tin kan thian tel tianglama zir te po fashion industry alut ta ngal mai te po soi tu tam tak hi an oma chuan chuanin van azir chhuah nge hi chu du thu sam chu ania amai ro chu kan zir theilo ani pon keimania kan lo in zir ani pon i kan taima ka kan te rei pe chuanin hlotlin na hi chu a tikha ka sai du hemi line la kal ve du te azir ve du te tan po anianga thalak hi kan tui tak tak empty hi mani in zo tila mani in hriat chian tluka omlawa antinan thalak te chu atira chuan anuam lu tukani mi zong ina nuam kan ti te po ani mai theya amai ro chu han te rei pe le nakin hun thlenga kan ti tak tak pe ngem ti hi mani ya in zo chiang ila tin mani in zir pe hi angai emema mishat khokheng ni hi angai in ka hria a institution a kan lut kherlo ani pon ke mani na kan thei to kan lo in zir le kan experience nei te hi tangkai ta kan man chuan in hlotlin nei chu om em ka hria then kain mani mizo society a ka ve do pakha chu bul kan tran don che a hianin lar hi kan tum hal ringota hemi hi ke chuanin ka support lawa kan na awang zo khanin min lo hria se thei top choila kan zir ani pon kan zir char charanga kan kut chuak anal chuan nakina chuan min la hre thawang chuwan chuanin i lar tum hal le hei hlotlin tum hal ang kha chuanin bultana chi in ka hrelowa i heta ate theyang bera tangpon in tana thei tin thalak lama tuitan te po camera thadeu nei ngal kher kha angai lawa kan nei ang chun kan man thiama kan thalak kha midang te ain anal lo pha chuang lo camera thapui e thalak thiam vak lo te poi anom ve thawa chu wan chu kan nei ang kan man thiam tluk hi a om lawa chuta tang chuan bultran chhawila kan thiama kan kina e kan thlen san don chuan kan creativity le kan skills a that chuanin kha chu atla chopin ti khana ron om ve zelin ka hria chu keima experience a po ani in ka hria chuan editing te po han soi kai tai le editing te po hi basic te hi chu kan shen nol kan she furanga photography lama tui te chuan en te po hi mania in zir thei ve kan youtube pa te po kan en theya tin fashion lama tui tan te po magazine en nemte angaya keima bi khi chu ka in thur bing na hi chu fashion photography ania mei che thalak ringot hi fashion photography ani lawa teamwork ania fashion photography chu designers the makeup artist stylist kan ti angchi zong nena a hu hawa kan tho ho na ra chwa kha thalak aron lang thin ani chumi chu i kan hria tangaya photographer thiam deuina makeup artist some designers na lo deuh a tho pui chuan nge outcome kha chilu tukin asang thei chuang lo chuan teamwork ani na lai hianin keimani pon fashion lampang kan lo inzir chian vete kan lo shet knowledge kan lo nei vete po kha atangkaya tin fashion lamakal du tan chuanin photographer india rama te po thatak tak an tama heng te po hi assist ila an noya te han thokila kum thum te han thokila an mani tangin kan ziranga khata tang khan ti khan ke mani nakina kan kal vele nga chu an ti dan tlang pui hi ni avaira ma te chuan photographer assist hi chu ke mana ka ti dana chuan an email te emo ka zonga khata khanin ka zuk thona ka portfolio te ka thon to pati khan ka assist thei cheng em ti ang chi kha tiang hang kong ange zuk biak ve pop hin nga ya mani in high kwak ve nga ya chan chu tiangin minlo assist ro hi anon ti top don lova chuwan chuan hei an mani antinan photographer in ngai san deuh te kha an email te in share chuang khata khanin in hnuaia kalo om ve thengem kalo assist thei chengem ti ang kha an email a emo va thon to pula in thalak in portfolio ang dekha zuk thon to pula chumi chuan in kong tam takin apui theyang cheu an lo enanga an du zong cheu le an enge nangman nia mason theina om nia an hria chuan an lo lak ngei cheu kha ka ring sum hi ani berlawa bultan na hian ke po hi ka bultan tir hianin sum ai ma chuanin thalak tur kha ke chuang ka du zo ka thalak tu te ka zong ngata hemi enge art ani na lai zuk hre chianga zuk tui chil na thin lung khanei apoi mo in ka hria thil renga chuanin chapo te hi apoya tin in da san te apoya mema
chu hlot tlin lo na kan hlot tlin na konga min dal tu ni thein ka hria kan hria tampo le zirtur kan langa zia hi chu keima hianin enge achianga tuna po hianin bultran tur ang chau hian ka in ngaya zirtur hi kalanga hle in ka hria keima po hi chu ange azir tur te le hemilama tui te ta na kan cha du chu ani photography ka tran nu 2014 vela tangkhanin professional ang tak chuang keima chung ka khoi tana mi shillong 2013 na tang ani chu chumi ati chu official photographer ha kan dia chuan magazine ang te femina magazine ti ang te chuan jabunga hianin an project pakhat ka khoi sak boka chuan notice magazine vel tang hang ka shoot nal boka chu ka bultran chhodan chu ania company pakhata hianin ka thok boka Unitech company ania mase khami ka chu ka thok reilu tuklawa ka anuwa hang ka freelance le ta a keima po hianin har sadna ka tong chhove na sai ma ka bultran ti hian ka chung le hianin min support lo chu ka ti lawa amai ro chu min hria thiam puilu tuk lawa ni khang hun lai khanin photographer hlotling han soi tur khami zawa khan kan lo omlu tuk lawa tin fashion a phei chuanin enge knowledge kha ala tamwak lawa ni ka zirlai a khanin in concentrate a helam pangkha tha lakwak kha anrem ti lawa tu atira kha chuan amai ro chu femina vela kan lak chhauta ka kha chuan min phal sakta tin Miss Mizoram ate ti han official in kan oma kami tang kha chuan min support to emema tun din mun ka thlen theina po hi ania har satna ka to chan chhaudan hi chu company ya ka tho hian Unitech company ani a project khoi lai kha pathum ve kha kan neya chuan Shillong a khang K3P project kha kan nei boka company ya kan project kha still to ka man mo thlak ani kha karin lo awang khan K3P lama short film in siam siak na lama khanin ni somvel kha hun kha kalau pe ani ti khanin naktu ka thalak ron thon ro khamiron ti le thu da company lam khan mase kha ka nei box silawa chuan lama khanin K3P vela khan chumi chu project kalau ti a kalau la lamia lawa ti be kha te chu an thina rim lu to ko hemi religion ang chi hi ihna hian ati boy ni chuanin min ban san mei ro khan ron ti ngala ani chuan ka tia ka ban san ngala khamin hu khang ke ti khang ka freelance chawa BA ka zirla hianin India Rama photographer kan nei that ve ber Paul Tarun Khiwal assist tur khanin somna ka tonga chuan ka chung de ka rona BA de hi zo photla ikaldonia kha antia chang ka ui khop meya achan jo kham ti opportunity kha awang to ni I photographer lian hnuaya assist phei chu hlo omlo ma se khami zu telna shim kha keni dan chuan a hluwa ma se kha ka chung de khan di khan BA zo phot ron ti wang hang ka ti lo le ta BA ka zawa Tarun Vishwa thau hemi hianin I assist hei na kha awol le ani kha ka zuk apply ve le a BA te ka zo to thau sia ka tia ka chung de khan MA ti le phot ro khan ti le ha tu oi ta khan ka ti le kha ngai ta hen tiang te chu ko ngo in hong zela lo man ti a chuan ka assist lawa MA chu ka zir le ta chumi MA ka zo khan Tarun Vishwa thau hi hei Ucharlia Mizawa kan designer lar hianin ka thiam pa lom ka lo biak sakang che atiamin biak sak le a hei assistant tur ka maka zon lai takania arvarem chang om ve a portfolio te min lo thon se atia chong ka portfolio kha ka thona Delhi alo chuk se min lo mu se kan englo don nia atia ka chung de khata hang ka lo ron em lo ni keima thu khan ti hang ka local tlang ve chunga ta chong ka chung de kan ron kha anma ni po kha chuan kal tur kha chuan min du sakti chu ka hria ama ero chu kanu kha sol enga headmistress ang khana oma chuan ka pa kha revival speaker ni ang kha an chuak ring boka ka u durtlang a ATC a azira kanau Shillong a om kum khan ni che boka in hak tur khan omlo ta ni kanin kha da ro to khangai dona chu wan chuanin studio lampang te hi kan hong me don mani ti kha omta chuan chumi kal lo chuan ti han studio chu ka ran chhauta hemi studio ate po hianin ka hontir te pon har satna ti a han soi tu ni lo ma se kong bum bo ve tak kha ka tong chho ve a amai ro chu pathianin malmin soma hei a chung interior design te hi kan thian te and live design how ten ti ha thloni min ti saka khateng kha pathiani min pezeling ka hria a tin tun hnuwa ka ngai to le hianin tuna ka omna tur hi pathiani na min da na ani zok ma MO ti na rilu te hi ka nei ni achan chu khang le hang kala no pang emema zu chukta ila khatiang fashion industry a khan
no pangte in zuk omila kan nun hi aboral ka ringa tun nuwa ka ngai to hian nun hau deuin kan zuk ral ringa tang ti te po kha a lo oma chung te chu pathian ina arem ruat na zok tuna te hi chuanin opportunity te lo omta se local le ta pon nila kan lo puitling ve to ti mayang ekong mo sena ke mani kan lo in thunun ve thei to anga tin akha to hianin phailama te po hianin na tho tur hi chu om ve reng boka tin Mizoram fashion industry anga te po hei tian kan han ti chawa opportunity tam tak hi lo la oma bultran chho kan ni awangi Mizoram po chuan chuanin ti tur tam tak hi lo la oma ka tui zong ma em o te hi ka ti le a Mizoram fashion industry hi chu ti lu tuka sang chu ala ni lawa am ai ro chu north east big khan ngai to hi chuanin sang pol hi chu kan ni a tin Mizo hi fashion a kan sang kan ti thina hemi tak hi chu ke chuang ka pom lem lawa achan chu fashion a kan in cheina asana wanglunga thian fashion a kan sang ti na ni lawa Nagaland te kan latluk lo em ani Mizo hianin naga ho chuanin designers India rama lang pha te an nei to a Shillong te pon an nei a chuan model sanga te po supermodel te po an nei to a Mizo wa hi jong kan la nei ve chia lova kan nei that ber pol ang hi chu hei tuna Mumbai a om PK fan IT ang te nu roleng te Lily Darnay ti te Rodi te ho te hi an ni atin tuna hianin Andre te Zwali te le Miss Mizoram kha agency na an lak tak silve te ho Zwali te ho te kha khulam panga zuk ti tran turang su kan ni a chuan chu ka bul hi kan tran don chau ni in ka share fashion industry hi chuan amma ero chu Mizo hi chuan in opportunity chu kan nei tha Asian look kan nei a hei vai hoina an nei ve lo ania kan hmel a kha chakna tak hi kan van nei na ani a chan chu international look ani ngal to pani kan khochak mel hi chu Chinese ani nge Korean ani nge teng kha asia theilo ta vai mel kha chu ti khan hi chu Indian ni hi an ti ngal to theita khami wang khan Mizo te chu kan van nei a hemi international looks kan nei awang hian tin model le miss te po hi chance a in hong chho zela kan nula nal tak tak te po hian in henglama hian in kal tumse tunma kha chuan a bol hlo thin ani hemi fashion industry hi tun te po kung tam taka bol hlo na lai chu ala omang ama ero chu mishing kan poimo ama ni kan poimo khang suala zuk tluk lu velo kha chuan thianghlim tak hian a zuk na kha zuk tho theya tin agency an lu phei chuan an agency te nen ti khan an thok hawanga na thatak tak thianghlim dewa tho the hi ani a an thlen san po le an na an sumlak lu te hi atam em a ezon na tla ka hianin tunla anga te chuanin ani to a fashion week te po hi try se ka tu a chan chu kumtin audition te hi an nei zen ni lakmi te po hi audition te hi an nei chin heng te hi lo tur ania mi namdang in an thei chuan ge ni pong kan thei ve kan hai ta tha a kan mela thaboka chu wan chu helna ma te po heng kal tamila fashion week lian India rama fashion week lian thama hianin Mizo kal hi chu an nom nual to ama ero chu hemi an main model kan ti official taka an thlan cho ang hi chu kan la nei chia lawin ka share a main pool san ti lakmi ate po main pool san nom ta lakmi bikina models a thlan cho zinga ti hanin naga te chu an nom to chu man chu Mizo po hi om ve se hi katia in pui theina kong om te nen chu kan in pui zelanga hemi kan dream hi lian se kan kalna kong po hi alianang ti kha ka ngai dan ani a Mizoram akan oma ti ve tak tak theilo ti ril ru hi kan nei deuh tlang puya am ero chu kong om chuan kan ni ve thei ani ti kha kan cha du bok chewa he stylist lampang hi chu kan nei tha Edward ate kan nei a wan sang mo ete James ate henglama hian kan kal du ni pon kong tam takin hong ani Mizo chu in chei te kan thiama tin kan enge kan nuam ti zong te po ani anga tam tak henglama hian kal se hlo te hi tha em a chuwan chuan henglama te hianin enge tran la in kan nula le tlangwa helam panga tui te ho hi chuanin kal pop se hi ka du thakalak tran ti hianin fashion show hi omani Shillonga hian som kha kan ilo shim ta thela tur khan ma se kala chaklu tu kha kalu ruwa mi pui kha antama en tu kha enge thutleng ve kha omlo ni tian ding chung en top tur khan thla ka wala ve topa am era chu khatia coveries kha athat ve na chu official photographer kha an nei thawa khang ho ai ma hang ka thla kha miron din hem zo ga nu khan
a then phei chuan in minun lei saka sholian chu ni chuang lo ma se kha bultan na ka tangkai pui khop mai context te ka thiang kan ka siam pha chuan chumi ti lo wa chuan tum khat bikini kan shoot don hianin cherrapunji a khwan calendar tur hi nia cherrapunji to December thla chuan in minus 10 ni thina ni chuan kan models ka delhi tangin a ron chawa bikini kha cherrapunji a vur nuaya kan shoota blanket nen ti khang kan tia meilung kha kan chem kan abula kan chema kan neng lo boka khatiang ve kha kan ni experience ka la nei lo ni khang la so entia ti tur nge ka shelo ti ro min ti ha ka ti topa chuan anu ha dam lo ta paka models kha photographer kan ni ta ka chuan in ti hian in mi ten min lo ngai hlut saka then khat kan thil tona dang dai ve deuh chu sarua ka thla min lo lakte ti tu te ka tong ve nual to a amai ro chu heng kong hi chu amoi na hi ke chuan in ka man phachia lo po ni mai theya e ru saruak thalak hi ke chuan in art deuh le ka hemi body structure moi takaron langa kan la don te ni lo chuan meichia ina ruakin thak lo du ti an du sakli awang me lak hi chu ke chuan in katum lem lawa ka tong ve fowa e ruakin thla min lak sakla chu dizat ka peng che ti te po hi anom ve thina amai ro chu khatiang kha chuan in kalangai lem lawa hemi heng kan soibel lok du chu photographer hi kain uluk angai zia chu heng kan lak mei haute te kan lak awang hianin mitam tak hi keima ni mei ni lo kan photographer puite thleng hianin kan ti hming che the ani art vek anti thina mi so chuan ma se art vek ani na lai hi a omlo achan chu art ani don chuan in body structure nal taka lan ngaya chuan a sexy tur ni lo ta tian zukan zuk en khanin enge ti sa chang ti chuak thei thil ang khan aron lang tur ni lawa posing te po film khurangai ta posing a zir te po na vulgar lo theya khang zong kha kan she ta ngai tian models din ruaka thalangam model kan nei awang khan kan lak sak khan art ani chuang lo ani e hetla nude photography ang te po akok theya tin keima po hianin hemi saruak ang hi chuan saruak ti don ila saruak chen ni lawang hi chuan kala ve to thawani amai ro chu ke ni kan lak dana kha chuanin hetia model le photographer topina la kan ni lawa stylist anoma makeup artist anoma ti khan tiang zong kha kan bul na anom ve ka chu van chuanin khami enge ash ten omzong ang khan alang lawa tin kan lak dana po chuanin artistic thei ang per khan chua kan tuma body paint te kan manga ti khanin entin tinemo kan ti kwala posing ate po kan du uluk emema e hey sexy deuh anga in pose ang dekha kan arem lawa tin pangpar te kan manga khatiang khanin kan ti thina hemi aruak ngial ngan ang hi chuanin ke chuan kala la chi alawa e lakpoi katum lawa chu ke tunlaya kan thang thar te photography ron tui hetiang thang thar ron amzek tu te pon hianin sia se ka du chu art ming hi excuse a mangin tlema vulgar de hlek te po lak te poi ka mu venwal to ni mizawa te po hian heng the film khurila engtin nge an lak thin engtin nge hemi nude photography te po hi angkal pui thin ti theziu chiang ma sai la kan lak ma hian athlon hian lak sak lawila kan models te po hi athlon atia han lak saka anglo topang hi chu ke chuanin a hlutna a bow ka ti a chuan mumal takin kan lak ma in kan plan vek nga kan lak tu dan tu zong concept te mood board te kan siamanga ka tiang zong nena kan la don te ni kha chuanin e ke chuanin tu tengina poina ka shilawa tin art thi chu tu po hian ron choi nung se ka duwa e thei patop ron chwa se tun ayana sajok po hianin enge tron la ila hei creative tak kan oma mizo thala ya te po chuan ron ti chhozel sela chu du thu samania amai ro chu film khurila mi dang influence thei a chezonga influence thei kan ni na la hianin film khur chu thakopin ka ria ama sabera chuanin pathian hi kan da poimo ber a thain ka ria tin keima ina ka in von ve na ka thu von ve a chuang ka pa min shil pakhat hi ania eng na po hi thok ula tong trai pui tlak na thok ro hi min ti thina chuan hemi hianin e kong tam takin min kai shoya ka na thleng po in dik taka kan tho chuan tong trai pui tlak ani in ka hria thil sual ti chunga hna kan tho a pathian ta na mal sona kan dil le kha chuan dik che in ka hrilawa chuanin henga te po hianin pathian ron chunga kan ti anga in ka hria
tin keima bi ka kathil tum pakhat chu entertainment industry with god ti hi ania entertainment industry a hianin I pathian rong hi a bol ve the ani mase tunlaya thian te poina an soi ve fo chu ke chu I khovelam la ko oma kat henge ko shana ke man po amoi lo ti ang zong te pon ngai dan te an ne tin le abik takin leng zem sa te po hi khovel deuh a ngai na te poi kan ne thin ni amai ro chu pathian nen hianin alen ati thevekin ka hria e keimani te po entertainment industry a kanom kan thalak hian chu tiangin pathian rong hi ava bol em lo amai ro chu kan thalak me ni lo kan nun dan te kan che dan te hianin pathian du dan hi zom ram ramila tin mishing du dan hian kal hi ol em ma kai ni ang line angat phei chuanin I ril lu buai chang midang pon an nei ve thau ka ringa chu tiang chuang kalila chu tiang chuan dikso ka nga ti ang chi ma ni thu du dewa kal chang te po hi omve thin ni amai ro chu pathian ron tluk hi a om lawa ke po ka experience to a chuan ka du dan ka kal chena chuanin I hlok na ka mulo amai ro chu pathian ron chunga ka tun ka kal ve be na hi chuanin pathian in mal min somin ka hria mal som na hi atur ve renga kan ngai thina I mase paheng te hi pathian khongai na wang ani a hei kan thora ha takin ka thokanga chu chuang enge I chan chuang chumbi thlotlin na chu kan neyang kan lo ti po ani thei amai ro chu khamia khan ha taka kan tho po khan pathian nen lo chuan thlotlin tak tak hi a om lo ani ti hi keima hianin ka chiang em a photographer line kal du te po teimak na te teirei pe na te inzir pe na te neila ka professional line bi khi chu fashion ani angin fashion photography kan kal do ni pon a fashion kha zuk zir chiangila ti ha kan cha du chewa kan thil ti tum hi kan hria chian photanga ya kan ti ma hian har sat na tam tak po kan to kang amara chu chung har sat na te chu keimani min ti chak tu le nakin zela ta na min choi kang tu hi an ni thei ni har sat na kan ti te himal som na ani thina mizo thalaya pakhat kalo ve de chu har sat na kan to hianin kan lunga ya pathian te hi kan vuile leklek thina amai ro chu pathian hianin har sat na hi a thlonin ada ngai lawa har sat na pia hian mal som na da thina chu kan va thleng phak lo thinin ka hria khami har sat na hang kan top lang puya chu har sat na hi sutlangila chumi zo chon mal som na oma hemi hi kan va thlen phak chuan kong engkima thil tam taka mal som na hi keima ni ngai to phak lo thlengin kan dong ang ti hi ka ring